Hong Kong khopui ko thlera chuan bus te chi adinga mi som pasari chuangin tute ma chu inthria anom lo hengmi te hian an chunga engthil nge thlengdon an thrasi lo malampan chuan an tlan zela tanel an tlan pel chi chuan khopui chu rausan angmai in are thuap mai motor tlan hu tur a om lova mi hring tangial po anom lo atir chuan ngai that lo na po an nei lo ma se thuideu an tlan hu chuan mak an tiran an zinga mecha pakhat chuan a thiante message manga biak atum ma se message a thon thei reng lo an zinga pakhat po chuan tanel kan ludon khan phone call ka manga ma se ale lama kan chhuarwal khan ama in atop maka call non le ka tum po in a thei to lo ate an kalna tur hmun an thlen chuan bus chu ading tunma chuan helai hmun hi zanlaya po alun thin hle a zanin ero mi hring pakhat tak ngial po hmu tur anom lo tanel an ludon khan bus chunga sana kha a in thlak thut ti mi pakhat chuan a hre chuak driver point an hlaplei lai chu a her danglam nge ni in a soi thil thlen hun lai kha a reilo ema second khatlek chung ani midang zong chu moltu nei ang mein an lo mu thu veka engma an threvelo chu pa chuan kan thivek anga khovel danga kan lo har chuak le aniang ate mecha pakhat eroin chutiang chu ani theilowang kan ladam vek alom thil mak tak zong ani dimension danga kan om dei ani zo kang ani lo vek po in hun kal dan danga kan om te po ani ma na ate an zinga thengkhat te chu ba satanga chukin kholai chu an enfia ko thlera chuan kalkwal velin ring tak tak chuan an awa tranpuina an gen lom bok ma se chon tu an nei lo are hian are tlok mai atam jok ta chu an chi aina sa to hle mi pakhat chuan van nei thak takin internet aman hlo a phone chu rang takin a check ngal dar ni minute riat atang khan website zong te chuan engma update an nei to lo ane google takngial po aman theilova dar ni minute riat atang khan khovel hi are mak mai ni in alang mi pahni chu kal rangin a chan an hu nge in be sein ko thlera chuan an kalkuala nakin dewa chuan mi pakhat mai tuam kong sira ding an hu hepa hian an zona channa apek thei nge a be sei a thil mu te hril tuma a thian nu lam a hoi chuan a hlau hle a thian nu mel chu adang veka asam tela chu chunglama a thur vunga tu emoin a taksa chu a control ni in alang thok chu a han la ko ka a en chian le chuan engkim chu apa ngai le vek mai mi pali kal dun te po khan thil mak tak an tong an zinga pakhat chu khosik sang tak ang mai hian a oma nakin dewa phei chuan a taksa chu a khur na sa hle a thom thria in a thian te an valu chuan an tre na sa hle a taksa chu alo kang chevek to a meiwa pa alo chang vek to ani an thil mu chuan ara phlom hle a an chunga po a thleng ve theireng ani ti an thria rang takin apartment chu chuasanin an tlan chia kongpuya chuan an tlan zela nakin dewa chuan mi pakhat thi kongpuya cycle khalin aron tlan thian za ho a hmu chuan an lampanin atlan thian za ho po tlan zelin thok le khata an zinga pakhat chu leya tluin ataksa chu leinoya achangzui ta vek mai ani cycle khalmek tu lampana kal atum chuan ani po leya chuan bokin a mai vun te chu durang mai hian a oma alu chu puak dar vekin a thuak te po kongpuya chuan adar nuaya a thi chiang hle basa chuang ve midang te po khan an in theu an thleng tu a then khat te ero restaurant an la om thok le khata an zawai mai chuan an phone aron ri phone call an lak chuan chang tu ma an nei lo thom rap om tak an threwa an thil ton te soi ho turin bas om na bula chuan an kir le vek an zawai chuan mak an ti hle a chan chu call kha an don vek wang ani driver po chuan heng thil hi kan chui chian angai ani ati ve bok an zinga chuan technician a om ve a laptop mang chuan call an don chu azir chianga a topa a hmu chhuwa tak chu call satlia mai ni lovin in ra ring na jok ani ti a hmu chuak soizom zelin khovel hi mi hring te chen nan atlak to lova nun kho chuangai na a om to lo
khovel top a in tran der to ni in alang ate then khatte heroin alien thilti ani an ringa a then heroin chu tiang chu ani theilowang alien te hi anom tak tak ani ti proof na a om lo anti ve bok rindan thang thang an nei hloma a chan dik tak hria le enge lo la thleng zel don ti hria tuma anom lo an zinga pakhat chuan huai sen taka om tura fui hlomin kandam chuak em ang ate chuta an omna chuan kang mei a chuak an buai nuaya an zinga pakhat chu akang hlum le ta der mai beiseina an nei po abo zo vek to tuna chuan thi mabakin an om mek ane mundang danga chuan an tlan dar hloma a topa mai tuam bok kha an va mule hepa hian thil thleng mek hi a chan a riat an ring an zinga pakhat chuan ngai dan nein chemical disaster an tok mek ni in angai hengdam doi te hian an taksa chung lam atanga khoin a topa meivap le leinoya an chanpha aniang ate thudik chu engpo lo ni se a chan dik tak riat an mamo mai kor vua khan engkim a riat an ring chupa man tum chuan an chuak an zinga pakhat chu atu abul loka chuan basa an chuan pui ve thokha thi in amu alandan chuan a thi ma hian nanna hlo om engemotak atwar ni in alang atopa thian dun te chuan mai kor vua kha an man thei hlau leya chuan norbetin a mai kor chu an hli sak tunge ini engthil nge thleng alien thil ti emni ti in zona an zot ngal mol hlo thong mel tak hian an zona chu a chang ma se atong engma an thethiam lo Japanese strong alo mangrang chu ni in an zinga pakhat chuan phone phor vatin tong lelin na apps mang chuan an letling an zona chu alo chang reng lo a mai kor chu pekir turin alo tilek khi ane nasataka atal vak nu chuan tlan chuakin atlan chenghal sin chu in thakin tunma atanga mani chawa khosa thin alo lang hepa hi atira cycle khal an mu kha ane an zinga pakhat chu cyclein a in khal chuak apartment a chuan lutin a phone aron ri rang takin a chang hal ron betu chuan khonge yom aron te ka hello khoimuna emo katang mek tuma helaya hian anom velo ate are deu wanga engthil mo isoi kumruk lai iom na kan hretolo aron te chupa makti na chu azwal tak zet tuna anom na chuan nitlem te bak ala liam lova ma se khovel tak taka ero kumruk lai aliam to si athil riat chu oi harti takin atap zoi dimension danga anlo om dei chuni in hun an mandan po engkim adang lam zota ane a thian te omna chuan alet le an zinga pakhat chu an mit mu lai rangin meifa pa achang le ta an bei adong tak zet to athil ton te chu a thian te a ril midang te chuan chutiang thil chu ani theilowang ante ma se kumruk lai abo to ni a asoi chuan mak anti hle technician chuan an pia loka tlanga chuan chemical factory a mu arin dan chuan chu mun chu nasatakin alo puak to ni in angai chu thila wang chuan dimension danga an omta ni in asoi beisei tur dang nei heklo chu huna wakala thil thlen dan chu ani nge yem ti enfia antumta ane boina ni ta chu basakal turin petrol an nei to lo driver chuan ama nun na thapin anom na atanga nai bera chuan petrol lak avatum nun na thap tak meu anga ya ni ti hrema se du than tur dang aom si lo petrol athun zo chuan kirle tumin atlan a motora chuan midang chuang ve anom ti a ria hepa hi drugs addict ni in reitak ni khor helovin aoma tun hi aron har chuak ve chi ani thil thleng te po chu engma a revelo driver chu bein adu na hmuna hruaya tum ma se driver chuan lo beilet ve in nasataka anin sual nu chuan bas atangin a the chuak lelama thian za ho chuan an thil sual ti te anin puang hlom an rindan chuan an chunga thleng mek hi an thil ti sual awanga remna ni in an ngai an zinga naupang ber chuan thil sual tak engma ti ka nei lo ma se remna tur heroin ti ka nei ve tho mai
bas atanga kan chuk khan kan zinga me chepakhat atel ve a ka thiam pa hian a it tlata ti top theireng kani lain engma katilo kha thil kha kanuna ka thil ti sualian ber ani ate chu thil ti tu chu enin andem hle pakhat chuan atlo let topa an zawai chuan damtlak ni in an thelo me chepakhat chuan chemte ron lain an zinga pakhat chu ape chu pa chuan fanu pahni ka nei mek nang ang hi khovela omve tur in nilove ti in athat zui ngal aruang chu polythene pekin freezera anda chu pa chuan amit aron mengle a sen vek bok an tuam na chu ti chia in a beilom ani na taka chuan alo la thireng reng lo ane technician chuan min that chu keini hi I thuruk sei chuak tu kan ni hleinem I thiam pa zo kha wathat ro ate lelam a hoi chia technician chuan aron vothutop mai ni khor helovin aum zui ngal thian za ho chu an bulloka dora chuan kalin an mamo tur thil te chu an la boruak chelaka veng tu tur sut po an la tel bok anin bo seifel nu chuan chemical factory lam chu an pan he factory awang hian dimension danga an om ni in an ngai amun an thlen chuan mitam tak maikor vua an lo om heng ho hi factory a na thok ni in an ni ho po hi he hmuna hian an tang ve tho ane in biakna an nei ma hoin an ron bei belet velovin an ni ho chu basa an tlan let rang takin bas chuan an tlan khal maikor vua te chuan ron umin reilotia an hual bet tamai an hmaloka motor chu an sumai dona an hriat awangin bas chu an ti ding mi pakhat hian aron chan hlom an hmaloka ding mi pakhat chu nichin maya driverin motor atanga anam thak kha alo ni reng mai adara chuan threi abur vua basa chuan aron lut threipui chu pot chuak turin an thril ma se chupa chuan kapot chuak ani chuan thisen aron chuak anga ka thi pha zo kang ti in adulo athu soi chu dikti in tuma chuan an nor dulo chuta ruaron sur chu thisen ang mai in aron sen vek atir chuan an oilo hiala chiang taka an khoi nu chuan thisen ang tak ma se mi ring nun na atana hlo om tak acid zok ani ti an thria dam kho chuanan mun himpan an mamo ti an thria driver chuan motor chu atinung malam pan chuan an tlan nichin maya motor atanga an chhuatir kha lut turin an te tuma in kalsen thei an ni to lo ti an thria reipui adara omvu khan khonge kan kalang engthil nge kan ti ta kang aron te midang te chuan ngaidan po an nei lo chuta chupa bok chuan tanela khan kan kir le ang heng thil zong zong in tran na bul hi ani ate midang te po chuan arot na chu ampom ve bok hei chau hi be seina an nei chhun ani to driver chuan bus chu tanel lampan chuan atlan tir an zawai mai chuan an hlimni ber chu an ngai tu leta an hmangai tele an nuna an hlau to te chu an chui kir bok heta hian movie chu atop ta an ni ho kha khovel tak taka kir le ngei turin du sakna ka hlane